hriltu hnen atangin lo ngaithla ang u. Tete, a awm em? Chibai kan buk a cheu. Vawiin kan hun hman dan tur hetiang hi a ni. Kan hriat theuh angin kan hruaitu hi Reverend Lalbiaksanga Pachuau, VMS Chairman a ni a, Ṭantu nula Zothanbuli a ni a. Pu Kelawmsanga hnen aṭangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. Pathian ni leh hun ruat hetiang hi a ni e. Inkhawm hun a pangaiin tlai dar thumah Zoom kal tlangin a ni ang a, inkhawm hruaitu nula Lalnunmawii kan missionary nurse a ni a, tantu Doctor Rohlupui Ralte a ni a, Pu Pi Thansiama hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. Special item hi Pi Valerie Zobiakzuali hnen atangin kan beisei dawn a ni. Tin, Pi Lallianzami, Pitei, mahni lawka chatuan ram min pansan ta kha a faten amah hriat reng nan Vellore Mizo Welfare hnenah thil pek an pe a, Vellore Mizo Welfare hmingin lawmthu kan sawi a ni. Khati zawng kha kan puan theih te chu a ni e. He tunah chuan tantu nula Zothan Vulik i lo sawm ang u. Kan inkhawm min kaihruaitu atan Bible chang i lo ngaithla ang u. Ka tawng hi a fiah turah ka ngai a, a fiah loh chuan min lo hrih ta ula. Psalm 35 chang 15 atanga chang 17 zovin Lalpa mit chuan bifelte lam a en thin a, a beng chuan an au hre turin a ngaithla reng thin. Lalpa hmel chuan thil tisualtute chu a do thin, anmahni hriatrengna chu lei ata tiboral turin. Mifelte chu an au va, tin Lalpa chuan a lo hria a, an manganna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Thufingte atangin chhiar leh ka duh a. Changkawite, thufingte bungthum, chang nga leh chang ruk. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna in nghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawh hmuh zel ang che. Thiangin, Thianghlim kan chhiar te, kan za tanna min sawmsak theuh rawh se. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaih a, min vengin thintu, vawiinah Vellore Mizo inkhawm te hun tha tak mai min siamsak leh a. Lalpa he kan inkhawm te hi Lalpa nangin min kaihhruai loh chuan Lalpa keini chuan a tih theih reng reng kan nei lova hun tha te min pe a, Lalpa helai hmuna inkhawm thei tur ten hriselna te min la pe te hi Lalpa hnenah lawm tur kan hrilh che a, vawiina hun changtu tur Upa Ke Lawmsanga pawh taksa lama hrisel harsatna nei te a ni. Lalpa nangin i kaihhruai tih chakah i thlarau thianghlim a i chhung phah kan duh a, helai hmuna lo inkhawm zawng zawng te pawh Lalpa he kan inkhawmna atanga i thlarau thianghlim malsawmna kan lo dawn theuh theihna turin i kuttin chhungah kan inkawl tir leh bawk e. Kan inkhawmna te a bul atanga tawp thlenga min awmpuia min kaihhruai turin chung chu i fai sawn min tlawm thusawi chungin kan dil e. Amen. Thuhriltu kan sawm hmain Pathian kan chawimawi nan Kristianna bu number 400 thlemna ah lut suh la sual a ni. Chang thumna ah hian a hnehtu apiang te Lal lukhum a pe tih hi kan hmu a, ropui hle mai a, rin vangin kan hneh ang chauh chang awm mah se. He he hla thu hian a sawi chiang hle mai, chauh chang kan nei vek a, chu chu vawiinah hian dinhmun hrang hrang a awm ten he hla hmang hian Pathian pawlna kan rawn kan beisei a, kan sa ang a, sawm nawn ngai kan sak zawh hian Pu Ke Lawmsanga'n Pathian thuchah a rawn sawi chhunzawm nghal mai dawn nia sawm nawn ngai lovin. Le mahni chanchin sawiin mahni chanchin record hmasa tai lah tiang chuan bul han tan tai lah a tha awm e. Hei Vellore kal thin te hi a hmel te kan inhria a, hming tu ber nge nih, eng natna nge, eng na nge tih te hi a tam zawk hi chu kan inhre lo in ka hria a, hmel leh eng emaw te hi chu kan inhre mai a. Chuvang chuan tuk vawinia pawh hian kan secretary in an puan ang khan Kelawm Sanga ka nia, 2016 atang khan kal lam harsatna avang hian kan kal chho tan ve a, theihtawpin CMC doctor ten a min chhan an an tum a hman han la chho a min an enkawl a, marawh chu hei kumin 2021 January February ni 15 khan check up turin Vellore ah tiang hian kan han chhuk thla leh ta kha a ni a. Aizawl ram kan chhuk thla tur hrim hrim pawh kha kal thlak ngai i kan nih hi kan ring tawh a, chuvang chuan chhungkua pawh chawi khawm te kan nei a, kan inthlah laih laih tawh a, kan fapa te ber phei chuan dam taka in lo haw leh theih nan tiin Cake lian tawk hian min surprise a ni. Hnuk te ulh lek lek zawk a. Tiang chuan min han present bawk a. Aizawl, Ramhlun, Bethlehem tih te chhungkua Laina unau ho mi 95 kan nih hria chaw kan eikhawm laih laih nghe nghe a. Tiang chuan ni 15 khan Vellore kan thleng thla a. Chuan kan han in check up a, kan hlauhthawn ang ngeiin kal thlak ngai lo ti ta reng a. Tiang chuan vawinia hian kal thlak ngai ni siin Mahse thlak mai theih loh thil dang dang buaina awm a BP sang han tih te a kal min pe tura kan han buatsaih hmasa kan fa te kan han beisei a a tir khan an fa te chu thei alawm an ti mai a. Mahse kan han chah thla a a pa ber zun thlum ania nangmah atanga i thisen a chhuak te chu theih hleih nen. Lo ti leh siah a nih chuan tiin ka nupui hi kan blood group chu inang miah lo va, mahse thiamna sanga plasma hmangin a thei alawm an lo tih leh zel avang khan tiang hian kan han inbuatsaih chho mek reng a ni a tunah hian. Chuvang chuan kal thlak turin tunah hian Vellore-ah kan awm mek a ni tih te kha kan sawi duh a. Tawngtaina te pawh kan inhre thin a, Vellore-a kal te kan inhmangaih tlang a, inhre thar zel ila kan duh a. Tiang chuan vawiinah Zoom kal tlanga thusawina hun tur Pathianin min han pe hi A bik takin ka lawm hle a ni. Thuril leh thuthu Pathian thu sawi tur chu ka hre miah lo. Mahse hetiang hun tha min petu kan Pathian hnenah hian lawmthu kan sawi a. Ni 24 khanin ka hria, July ni 24 khan kan Secretary khan dialysis ka tih laiin WhatsApp message mi rawn thawn a. Pu Lawmsang, Pathian ni leh leh pek khi chu la ni na a, thusawi turin kan ruat che nia aw, a rawn ti a. Engtin nge ka chhan ang aw, a lawm awm rualin engtia chhan tur nge niang ka tia khumah ka inngaihtuah vang vang a, a engkim hi Pathian chan a ni. Chuvang chuan engemaw keimahah BP sang avang te harsatna neuh neuh kan nei nih pawhin Pathian thu a ni a, chuvangin Pathian chakna ringin ka lo inbuatsaih ang e tih khan ka chhang ta kha a ni a. Tiang chuan thusawi thei tura ka inbuatsaih lai khan August nili August nili khanin he hei eng nge ni colonoscopy kan tih turah chawhngei te lo ngai a, kawthuah an lo ngai chho va, polyp eng nge ni kan tih kha polypectomy an ti a mi khang kha khawi a lo ngai leh si a, heti nih chuan engtiang a khawih tur nge a nih dawn, a na viau dawn nge a ka chau viau palang a te ka tia. Chuvangin chawp leh chilh deuha kan hruaitute, kan pastor te, kan missionary te hrilh lo hian tunah hian hrilh ila pha law law mai ang kan ti buai zo ang nge ka tia chuan kan han pha ta kha a ni a. Mahse Pathianin remchang deuh min siam sak a, ka rin aina lo na lo mai ni lovin ka lo harh phian mai a. Chuvang chuan vawiin ni hun hi ka hmang leh thei dawn a ni tih kan hriat khan hei Pi Manuni kan missionary pawh a awm hle in ka hria, lo inbuatsaih tho va, mahse lehlamah kan chin a hriat lova kan hmalam hun lo kal zel tur hi enge niang, hei aia remchang lo zawk te pawh hi awm thei tho a nih vangin i hmang hram ila ka va duh em ka ti a, tichuan Pi Manuni kan missionary pawn a hun min kian ve leh a vawinia hian hetiang a hun kan hmang thei tur hi kan chaplain te chungah te kan missionary Pi Manuni chungah te leh helai VMS kan hruaitu te chungah lawmthu a hmasain kan sawi duh a ni. Tiang chuan vawinia hian Pathian thu dil thu sawi thiam lo mah ila, keimahna ka hun tawn hetia Vellore kan thlen thlak atanga keimah ka hun tawn hrim hrim te khang kha han ti ri hrim hrim ila a tha awm mang e ka ti a. Chuvang chuan vawinia hian kan lo lang hram dawn a ni tih kha amah sawi min lo hriatpui ta ula kan duh a ni. Pathian thu hmun hniam mi kan chhiar anga a hmasa zawkah chuan Rom bungriat chang 28 thu hi kan chhiar ang e. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin eng kimin a thawhsak hlum thin tih kan hria. An thatna turin eng kimin a ti a ni, an thawhsak hlum thin tih kan hria a ti a. Tin, Hebrai, Hebrai lehkhathawn Hebrai bung 12, Hebrai bung 12 chang 10 atanga 11 ah hian kan chhiar leh ang a. Anni chuan ni rei lo te tha an tih ang zelin min thunun ngei tak a, ani erawh chuan a thianghlimna chu kan chan ve theih nan kan thatna turin min thunun zawk thin a ni. Kan thatna turin min thunun zawk thin a ni. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawm umin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chumi a sawi zawia awmte tan chuan rahthlamuan awm tak felna chu a chhuahsak thin. Chumi a sawi zawia awmte tan chuan a ti a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, Pathian nung leh engkim ti thei i ni a. I fate i mi ten kan mamawh ang zelin nangin min pe thin. Vawinia hian kan thatna tura ro min rel sak thintu i ni. Kan chunga i hnathawh lo thleng hi mihring mihrinna atang chuan Lalpa van duaina kan ruat thin. Nimahsela nangmah hmangaihna lantirtu a lo nih leh thin avang hian kan lawm alawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian nangin hun tha hun lawmawm min pe a. Vawiinni hun hi ka sawi ang khan ka hmang thei angem aw ka ti a, ka ngaihtuahna a buai hle a. Tawngtaina chhangtu Pathian i ni a, kan tawngtaina a hlawhtlinna rengin min hmuh tir a. Helai hmunah Vellore-a Mizo awmte Zoom kaltlanga inkhawmna hunah thusawina hun chang thei tura chakna min pek avang hian ka lawm a lawmthu ka hrilh che a ni. Lalpa kan Pathian, vawiinah hian I thu thuril thu thuk sawi tur ka hre hauh lo. Nimahsela, heng kan thusawi ang ang te hi a ngaithla tu te thinlungah nangin thlarauin min chhunzawm sak la. Damlo natna tuar zawng zawng te tan pawh Lalpa i thu hi damna a ni. I khawngaihna hi chauh hi kan tan a tawk a ni. Chuvangin chu i khawngaihna chu a takin nangin min hmuh tir la. Kan inkhawm chhung hian buaina leh harsatna awm thei tam tak a awm a, chung lakah chuan min humhim la, kan thusawi te kan zavai tan mal min sawm ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Chuan, umm, nia, sawi ang khan Inbuatsaih thiam pawh har ang reng a, taksa, thlarau zawng inpeih mah se tisa erawh chak si lo tih ang deuh hi a nia. Pathian thu keimahnia lo thleng nia kan hriat ang te pawh hi han sawi tak taka han ti tur chuan nia tawngkam kan thiam tawk lo piah lamah a indawt anga han tia han chhep rem mawi a han ti tur khan hun Neih a har khawp mai a, nizan pawh kan inbuatsaih thuak thuak dawn a miang kan ti zet na mu chung deuh kha a ngai a, chuvang chuan a harsa ang reng ve a, chuvang chuan a rem ang angin kan han ti dawn a ni a. Kan sawi ang khan Mizo te hi Pathian thu sawi nuam ti chi kan nia. Kan thudawn leh hriat ang ang te pawh hi mahni tan lam ngawt ai hian midang te tan ngaihthlak hi a lo awl khawp mai kha kan pastor in. April thla vel kha ni tain ka hria kan chaplain in a sawi a, heng keimahnia thu lo thleng te hi mi tan hian a lo ni vak lo, a tam zawk hi chu kan keimahni tan a ni a tih kha a dikin ka hria a ni. Marawh chu Mizo te hi Pathian thusawi ho te nuam kan tia. Heng kan an dawn ang te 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 pawh hi a thian te bula han share zung zung mai te, mi bula han sawi chhuah zung zung mai te kan chak thin a, a dik viau va. Amaherawhchu a dawngtu hian kan lo mamawh hi a lo ni zel a zawkin a. Chuvang chuan heng dawh theihna han tih te vawiin te pawh hian kan sawi ang khan CMC ang at phei hi chuan dawh theih hi van lo ngai tak e aw tih hi ka ngaihtuah chhuak thar khawp a. Kan kal hian a tam zawk hi chu a lungawi lo teuh a, ka haw hi a tam ve khawp mai a, a hun tura tihah a lo hun leh chiah lo, an ruahman anga thil kal leh si lo ang chi te a tam khawpin ka hria. Dawh theihna chungchang te heng te pawh hi pawimawh a, tin hmangaihna thu te a ni vek mai, thianghlimna te heng ang zawng zawng hei rinna thleng pawhin keimahni tan hian heng hi a lo pawimawh em em a ni. Mi tan chang a lo ni lo tih hi kan ngaihtuah a tha hle in ka hria a, heng Pathian thu kan dawn ang ang te pawh hi dik tak chuan mahni ah hian i han up rih ila maw, mahni hian han vawng tai la chu Pathian thu kan dawn chuan min han ei ral heuh heuh phawt sela, chumi hnuah chuan keimah atanga ka ka atanga chhuak leh tawh chhum hmin tawh ka nih chuan Pathian thuin a chhum hmin tawh ka nih chuan kha ka thusawi kha lo hriam deuhin lo kha deuh mah sela Mi tan hian thlarau lamah leh tisa lamah chaw tui a lo ni tlat zel. Mahse mahni ah chhum hmin chuang lo phawk el awl a kan tih chuan ei tlak a lo ni lo. Hei kan hria a, e ui ho tan phei hi chuan bawng ruh hei saruh te hi chu chaw tui tak a ni. A an khel a, an khel zo vek thei a ni. Mahse kha saruh an duh em em khan han vawm tawlh teh. An ei teuh lo, an tlan nal nal mai ang. Mahse, an duh reng thin a kha ni tho a ni. Chuvangin, vawinia hian heng Pathian thu kan dawn ang chi te, heng zawng zawng te pawh hi mahni ah hian chhum hmin ni sela, Pathian thu tak hian min han ei ral zelin min han chhum hmin phawt sela, chhum so bawrh bawrh ila. Chumi hnuah chuan mite hmaah Hei hi Lalpa Thlarau Thianghlim min pek dan niin ka hria han tih deuh chauh ta ila, tah chuan kan thusawi hi a lo kha lo deuh ang a, a lo thlum deuh ang a tih te ka rilruah chuan a awm a. Tlai ka ngaihtuah lai hian hmanni chu kan nupain bawng ruh kan va lei mai mai ka ei chak deuh vangin chungte chu ka ngaihtuah chhuak a, kan phit tir a. Rinaina minute vel kha kan lo chhinchhiah tam lo deuh a, a lo hmin kawi ang reng khawp mai a, a ruh te chu han sei a hnip hnaih mai a, a chhan chu cooker a kan phit hneh vang kha nia. Kan han hawn nak chuan a ei chu ei tlak tui ngang mai lem pawh nuam khawp mai. I chutiang deuh chuan a ni. He kan taksa Pathianin a siam he hlum velah hian Lalpan thu min pek a hi mi tan a ni a nih pawhin mahnin han chhum hmin te te ila, han up te te ila, dawhtheihna chungchang te pawh mahni dawhtheihna tlachham viau sia dawhthei tura midang va hrilh viau te maw? Tin hmangaihna thu ah te pawh a ni tho va. a midang hmangaih tura han tih viau te khang te pawh kha a awm thei a ni. Chung zawng zawng chu mahni ah han chhum hmin hmasa ta ila i a tha hle in ka hria a. Pathian thu te pawh hi e mahni rau rau ah hei vawiinah te pawh ka tia Pathian thu kan dawn ve ang nia kan hriat Pathian thlarau thianghlim atanga kan dawng nia kan hriat nung ve viau te pawh hi thusawi thang nih loh chuan a hun lai takah khan thusawina hun a awm chiah loh hi chuanin rin ai hian a a hnuah Han sawi leh dawn ila lo har viau leh tawh thin a. Kan chak lai hian thusawi te hi lo chhuak chiah lo va, chak lo lai tak deuh mahni pawh chak loh lai ve nia kan inhriat lai te hian sawina hun tha te hi lo chhuak ve leh hlauh ve bawk a. Mahse, i Pathian hian tawk chauhin ro a rel zel a ni tih hi hre ta ila tha in kan hre bawk a. Vawinia hian inbuatsaih dan tawk pawh thiam har viauin ka hria a, hei Kohhran Pavalai pawl ah hian thil thil tum hi kan neih a awm ve a, chu thil tumah chuan midangte Krista hnena hruai han tih te, tin mi hla te, midangte aw khatiang midangte Krista hnena hruai tih te, tin Kohhran hmalakna tawiawm han tih te, tin Kohhran kut ke ni tura tan lak han tih te khang kha a awm a. Tlem lai deuha ka rilru a awmah chuan midangte Krista hnena hruai tur hian zana inkhawm bana tawngtai kan han neih chin pawh hian tawngtai thupui hi thlak deuh a ngaiin ka hria. Midangte Krista hnena hruai thei tur khawpa thlarau bote hmangaihna hi nei thei turin Lalpa min tanpui rawh tiin i tawngtai ang u. Thlarau bo hmangaihna kan nei si loh chuan a a pavalai level anga midangte Krista hnena hruai tura tawngtai viau ringawt hian awmzia nei thei dawn em mani le te hi ka tih thin a. Chuvangin heng te pawh hi midangte Krista hnena hruai thei tur chuan hmangaihna nun tak tak kan neih a ngai a ni. Chungte pawh chu kan sawi duh a. Tin, rilru a awm ang ang, vawiin hian kan sawi pawlh nawk nawk dawn a, a hmasa berah chuan khawngaihna leh hmangaihna chungchang hi tawi te a sawi kan duh tel bawk a. Ka sawi ang khan i ka sakhi ram fan puat puat dawn, i thil hrang hrang ka rilru a awm a kha ka pet lawr dawn a tihna a nih chu. Heti laiah eng emaw a grammatical deuh taka a indawt a han chhep mawi a han ti kual na hun kha a awm lo reng reng a, chuvang chuan tiang hian kan pet kual mai mai dawn a ni. I Pathian aw hmangaihna leh khawngaihna leh hmangaihna ti lai chungchang hi sawi hmasak kan duh a. Hei tunlai thangthar te ah hian Zirtirna thenkhatah hian khawngaihna hi kan dah langsar, kan dah pawimawh ta hle mai chu tih tur a ni a. Duh dan danin chu khawngaihna chu kan pawt fan ta ni hian a lang a ni. Engtin pawh awm ila, eng pawh ti ila, Khawngaihna chuan a a khuh fai vek a ni, a tlin vek a ni tih ang ngaihdan kha a awm a ni. Mihringin Pathian a hmangaih let ve na lam hi kan dah pawn lawi zo ta vek em tih tur a ni. A tunlai zirtirna phei chuan he khawngaihna chungchang hi kan la lian a, a zirtirna dik lo chu kan ti dawt lo vang a. Hemi a nih hi chuan khawngaihna chauh Khawngaihna chauh tia kan tih chuan engkim hi a leng dawn a ni. A chhan chu engtin pawh hian an awm ta ila, chu khawngaihna ah chuan engkim hi ngaihdamna awm a ni tih ang zawnga kan tih chuan a dik lo thei a. Chuvang chuan khawngaihna chauh kan lak chuan a fel lo a ni. Khawngaihna leh hmangaihna hi a kal kawp tlat a tul a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Mihringah hian hei kan hria a, hmel vawikhat inhmuh mai pawha ngainat zawng te lai a nge ni kan va lainat riau, kan va khawngaih riau amaw a khatiang ang chi kha kan nei a. Mahse chu khawngaihna chuan hmangaihna a keng tel em aw tih hi ka ngaihtuah hmani khan CMC kan va kal ka khawngaih deuh mai hi ka hmu a, naupang a nia, a pian phung kha kan en thin a, hei hi chu lehkha thiam tak hlawhtling tak pawh ni sela ama dinhmun ang hian ding dawn ila ka thlang angem tih tur a ni, a pian hi a kawi chhe hle a. Tin, a khup bawk atang hian kelem a nei bawk a, a pian kha kawi cheng chawng hle a. Mahse, Keimah atanga chhuak ve Pathianin a min pek khawngaihna rilru ah chuan ka khawngaih hle a ni. Mahse, chu khawngaihna avang chuan a ni leh i khawngaih bawk a, he dinhmunah hian nang ding ta la chuan a dinhmun leh i dinhmun hi inthleng ta che u, tiang hi ni ta zawk che min ti ta sela ka thei miah lo vang. Chu chu khawngaihna chu ni mai a, mahse hmangaihna tak tak a tel chuan chutiang chu a theih dan hi a awm a ni. A chhan chu i fakla siamtuna sawi ang khan hmangaihten malsawm nan chan theih nan hmangaihtuna tuar a tuar a tul si thin tih kha a awm a. Kan Lal Isua Krista hmangaihna ropui zia te nakinah a tawp khai nan leh a tawp han khar nan te pawh sawi ka duh a, e ka sawi chho tho vang a. Hei nula tlangval ah te pawh ni tho va, in inkhawngaihna ringawt atang chuan hmangaihna tel si loh chuan nu pahnihna khawp hi a awm thei lo tih hi ka ngaihtuahna a awm a, e a ni a, heti laiah a chutiang chu a nih tho rualin fanau enkawlna kawngah te pawh a ni tho mai, kan fate kan enkawlna kawngah khawngaihna ringawt a kan enkawl chuan e hmangaihna nena kalkawp loh chuan an tan a tha lo tur kan inbarin kan inpein kan inleisak mawlh mawlh thei a ni. Nu hmangaihna chuan a mi fate pawn an neih ang neih tir ve zel duhna kha a hring thei a ni. Mahse hmangaihna atang chuan a tan a tha lo hei hi tih kha a lo awm leh a. E chu chu khawngaihna leh hmangaihna chungchang laiah khan kan sawi tel duh a, hei naupang hi kan hriat angin a chocolate te pawh ni tho vang a, kan fa kan tet kan awm laiin ei ngenin tap bawrh bawrh mah sela tap nasa hle mah sela e an tana tha lo tur tawk hi chu nu leh pa te hian kan barh duh miah lo. Tap mahse khawngaih hle mai la hmangaihna chuan a ei chhunzawm zel kha nakinah a pum tan a tha lo vang, a kua tha lo vang kan ti mai a ni. Chu chu khawngaihna chu a nia. Hmangaihna leh khawngaihna hi a kal kawp tlat a ngai tih hi kan hriat a tha khawpin ka hria a. I mahni chanchin, mahni fate chanchinah tawite kan sawi tel duh awm a, hei ka fa naupang ber hi nia naupan tet lai deuh pawl thum a ni awm e. Pawl thum mi lek a nia, khati lai khanin an sikulah a keini pawh kan hriat thiam vak lo hei correcting fruit an tih hi an lo hnim a ni awm asin mawle. Chu chu a zirtirtu ten lehkha an rawn hawn tir ta mai si kha pa hmangaihna thinlung khan na ti tlat mai a. Chuvang chuan naupang hrem a mawi lo khan ka hrem a ni. Ka hremna ang renga bathroom ah hian thir a ka hrem dan zawng zawng ka sawi chuan rawng lutuk te pawh min ti palh ang e. Thir hi ka hlam tir a ka tawn a, rubber hemi tube hian ka tawn a, ka lo tawn na khawp mai a lo ni a. Keimah chuan kan en thin a, a tuar kha ka en a, ka khawngaih a ni, ka hnuk te pawh i ulh a ni, ka khawngaih em em a, a nu pawn a khawngaih a, kan ṭah a ti chhuak em em a ni. Mahse kan khawngaihna khan khawngaihna ringawt a kan tih kha chuan a dik dawn lo. Kan tia hmangaihna a tel avang khan kan hmangaihna chuan nakinah he thil hi a lo sim theih hlauhna turin vawiin hian kan thunun a ngai a ni kan tia a Engemaw chen kan thunun hnu khan kan han hrem deuh hnu khan a zun te kha a lo cheh deuh nuai mai a, kan va en a, a kut te kha a lo duk deuh char mai a, chuan ka phel a, fai takin ka bual a, a lu hriak ka thih a, a thawmhnaw tha ka hak tir a, amah ka tuam lum a, Khumah ka thut tir a, rawm lehkha thawn khawi lai tak hi nge ka hre ta lo, ka chhiar a, Bible ka chhiar a, a lu chungah kut ka nghat a, ka tawngtai a, a kha kha vawinia hian a fel chho ta zel a ka tihna a ni lo va, vawinia hian mi te ang pui pui te chu ni lo mahsela. Chutiang taka sual chuan a awm lo chuan ka hria a. Kan sawi na chhan a chu khang ka hrem lai zawng zawng khan khawngaihna chuan tawk tawh rawh se, tawk tawh rawh se a a tuar hi na emai a ti a ni. Mahse hmangaihna chuan hei hi a simna tur a nih phawt chuan han hrem rih kha a pawi ti lo a ni. Chu chu khawngaihna leh hmangaihna danglamna a niin ka hria kan sawi duh a. Nge naupangin chu eng pawh ni sela vawinia hian apa chu chu min lei rawh, apa chutiang khatiang chu ka thiante pawn an nei, apa chutiang khatiang, anu chutiang khatiang an tih zawng zawng hi kan thei a, kan pe thei, kan barh thei a nih pawhin kan tih ve kher hi hmangaihna atang chuan a tha em aw, a nun lo kal zel tur atan hei a that pui a ni tih hi nu leh pa te pawh kan ngaihtuah zawm hle a ngaiin ka hria a, hei fa enkawl chungchangah te pawh a ni tho, nau awm lai te pawh khan ka tia. Ka ngaihtuah thin. Naupang chuan thil mawi hi an hre ve khawp mai hei. Chemte te pawh hi a khalh ngenin han tap in han chiau hle mahse la pek chi a ni lo. A chhan chu a inti at mai dawn nu leh pan an hre vek a ni. Chuvang chuan khang te pawh kan pek hmangaihna atang chuan a rem lo tih te kha kan sawi duh a ni. Tin, Rawmbuk riat chang 28 kan chhiar ah khan Pathian hmangaihtu ama ruat anga ko te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih kan hmu a ni. An thatna turin a thawhsak hlawm thin tih ngawt chu ni sela a tuar theih deuhin ka hria. Mahse engkimin tih hi tel Pathian thu Bible kan chhiar reng reng hi ka ngaihtuah thin a. Phek khat kan chhiar hian pawimawh deuh lai hi tawi te lai hi lo awm zel zawk niin ka hria a. Helai kan chhiar lai pawh hi a hmangaihtu, a hmangaihte tan chuan, a kovate tan chuan an thatna turin, an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih a ni a. Hei vawinia hian kan hria a, kan tuarna chungchang theuh te kan hria a, Vellore kan thlen thlakah hian thenkhat chu cancer te, SLE te, a kal thlak ngai te, a thin lam tha lo te tikhan cancer ah pawh chi hrang hrang hmun hrang hrang laiah te kan ni a. Mahse heng hi Khawvel thil leh mahni inhmangaihna leh mahni hmasialna nun atanga kan thlir chuan rin aiin inkhawngaih a awl duh khup mai tih hi ka ngaihtuah a ni. Mahse engkimin an thatna turin a thawhsak hlawm thin a ti a. Mahnia kan tupa Haulonga awm hian mi rawn phone a. Pathian thu lampang pawh ni chiah lovin vawiin ni tun hun thlenga ka tuar dan te, tleirawl leh tlangval naupan tet chho atanga ka thil tuar te an chhut hian a pute i van duai mang e aw a tia aw van duai em mi ka tia a i van duai alawm heng baka van duai hi awm te awm lo reng reng a rawn tia a mihring lam ngaiah chuan a ni khawp mai a. Mahse, min hmangaihtu kan Pathian hian engkim hi kan tuar a phal a ni. Chu chu a chhan chu tuar tura min duh vang hrim hrim a ni lo va, min hmangaih em avang hian amah kan hriat loh hi a hlau em em mai a. Chuvang chuan amah kan theihnghilh palh te hlau a, amah kan hriat rengna turin, amah engkim kan nghah a, amah kan innghahna turin a kan tuar a phal a ni tih hi vawinia hian ka rilru a awm a. E Fakla siamtuna sawi ang deuh khan harsatna a kan ruat te a hmel min hmuh tirtu a lo ni fo mai. Vawinia pawh hian dik tak chuan Vellore a awm, Vellore a kal dam lo a kal te hi Aizawl lam leh kan that lai ai chuan tawngtai te pawh hi kan tawngtai nasa hle a ni lo mi? Pathian te pawh hi kan au nasa hle a ni lo mi? Ka ti thin a. Mahse chu Pathian kan auhna ah chuan Pathian hian i duh dan diak diak emaw, ka tawngtai dan diak diak leh ka chunga lo thleng tur ang diak diak hian min chhang em tih erawh hi chu kan ngaihtuah zui a ngai. Chuti nih loh chuan mihringah beidawnna a awm thei. Hei kalthlak tura ka inbuaisawina kawngah pawh keini pawh a Lalpa a theih hram chuan a rang lamin hma lamah kal thei thlak thei la kan va duh em vele aw kan tia. Mahse appointment kan nei apiang hian eng emaw thil dang harsatna dang deuh lo thleng ve zel a ni. Chu chu Pathian min chhanna ah kan pawm thei em tih te hi kan ngaihtuah a thain ka hria a. Hei Mother Teresa chuan ti hian a sawi a, Pathianin i tawngtaina a chhan chuan i rinna a ti pung a, a chhan har che chuan i dawh theihna a ti pung a, a chhan loh che chuan i tana thil tha zawk a ruahman sak che ni a ti a ni. Pathian hian kan thatna lo turin engmah a thawk si lo a, chuvai vawinia kan tuar mek te pawh hi kan thatna tur a nia, ring thiam lo mah ila kan thatna tur a niang a tih tal hi kan rilru a ngaihtuah thei ilang chuan tha khawpin ka hria a. Pathian hmangaihna a min enkawl avang hian a chang chuan kan tuar a phal a, a chang chuan kan han ṭah vawng vawng te pawh a phal bawk a, mahse chu chu a hmangaihna vang a ni. Thina hlim kawr ruam zawh mai lah thil tha lo reng reng ka hlau lo vang. Nang ka hnenah i awm sei talh tum lei tiangin mi thlamuan thin a ni tih kha Psalm 23 nak khan kan hmu a ni. Tilai hi tam tak chuan it it eh engtinge thina hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lo vang an tih khan i tal tum lei tiangin an tih te pawh an awm a, i tal tum lei tiangin tih te pawh a awm a, engpawh nei se la eng pawh tawk ila Pathian hian min hlat ta ni lovin Pathian hi kan mamawh zia puan lan nan hian a inpuang thin a ni a. Mahni han ka sawi tawh group ah hian ka post tawh a, Muvan Lai chanchin kha ka sawi a, hei Muvan Lai bu hi Muvan Lai hian thing sang takah thing ler sang takah bu a chep a, tah chuan a note an keu a, a note te nen hlim takin an bu zawl a, an bu lum a, an khawsa ho thin, note a chawm thin. Nimahsela note te an lo sei lian deuh a, van sang taka thlawhpui a, ta tang chuan a note te kha an thlah ta a, a a note te kha an phar vawn vawn a mahse leiah an tlak nat hmain a thla khan a lo dawng leh thin a chutiang bawk chuan a thlawh chhoh pui leh a chuvan sang tak atangin a thlak thla leh a tikhan mahse a tawp a tawpah chuan an mahnin an lo thlawk ve thei ta. Vawinia hian kan sawi na chhan chu kan Pathian hian Harsak mang anna kan han tih hetiang lungngaihna te, natna te kan tawrh hian min kalsan ta daih lam a ni lo va. Amah Pathian hi kan hnenah awm reng a, chu chuan ti hian thlaphang taka kan awm lai pawhin tunge nang i innghahna ber le? Vellore doctor te ni ni lo. Ani leh an nurse te leh dialysis te sawmi i dam nana i innghahna ber min zawt thin a ni. Kan innghahna ber hi enge tih hi min zawt a. Chuvang chuan vawinia hian enge i harsatna zawnah hi i innghahna ber. Heng Vellore doctor te, Vellore CMC dawmdawi te a tha kan damna pawh nia. Mahse heng zawng zawng phena hnathawktu Pathian ah hian kan inngah hi Lalpan a duh a ni. Chuvang chuan chungah chuan kan inngah theihna turin vawinia hian kan chungah harsatna te a lo thleng thin a ni mai em tih te hi ka rilruah chuan a awm thar khawp mai a. Hebrai lehkhathawn a Hebrai bung 12 chang 10 a kan chhiarah khan kan thatna turin min thunun zawk a ni a ti a. Kan thatna turin min thunun zawk a ti mai piah lamah chang 11 ah chuan thununna reng reng hi tuar lai chuan lawm umin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnu erawh chuan chumi a sawi zawi awmte tan chuan Rah thlamuan awm tak felna chu suahsak thin a ti a ni. A kan lak chhuah duh lai taka kha chu chumi a sawi zawi a awm te tan chuan tih lai hi a nia. Khawvelah hian tu te pawh khawvela piang chhuak tawh hrim hrim chuan khawvelah natna awm ang ang cancer a ni emaw eng natna pawh tin tunlai covid hri thleng pawh hian ringtu i nih vang khan Heng hian a kalsan dawn che a ni ngawt lo reng reng. Ringtu i nih vang khan cancer hi i vei dawn lo a ni miah lo. Ringtu i nih vang khan i kal hi a tha reng dawn a ni bik miah lo. I kal kha chhe ve thei reng. Thlak a ngai ve thei reng. Tin i kal i thlakna tur i kawng kawng thui tak i zawhna kawng bum bo takah khan Pathian hruaina thui tak han dawng thin mah la, a laklawh harsatna lian tak harsatna ruam i zu lut leh thei reng bawk. Mahse chumi ah chuan kan sawi duh laia chu e chung harsatna zawng zawng chu kan tawk thei, ringtu pawn a tawk thei, ringlotu pawn a tawk thei. Natna khirh pui pui te chu chu e kan tawk thei a ni. Mahse chumi hmunah chuan ringtute kan danglamna tur lai a rawn sawi a chu. Engtianga danglam tur nge kan nih tih lai hi ringtute Lal Isua nghawngkawl ka nghawk ka bat tur kan nih zia Krista nen chuan engkim hi theih loh a lo awm lo, a lo ropui a ni tih lai hi i kan hriat a pawimawh a. Tin, chu kan tawrhna zawnah chuan ringtu kan nih chuan Lal Isua Krista Pathian thu takina a sawi zawi kan ngai. Chumia a sawi zawi a awmte tan chuan a ti kher a ni. Cancer veina kawngah kher a ni lo, kan zavaiin cancer te natna khirkhan tak tak te kan vei thei vek a ni. Mahse, chumiah chuan ringlo mite chuan an vei a, an vei mai. Mahse, ringtute chuan he mi karah hian, heng thim tak karah hian Pathian aw sin taka lo thleng, he thim kara Pathian eng lo lang re re hi kan hmu thiam tur a ni. Chu chuan Chu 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 Pathian thu chuan a sawi zawi apiang te chu Pathian thlamuanna an chang dawn a ni tih kha vawiin hian ka rilruah chuan a awm khawp mai a. I hei ringtu hmasawn ringtu Pathianin a hman tlak ni tur chuan harsatna leh tuarna paltlang lo reng reng ringtu hi ringtu chak an ni ngai lo. Vawinia hian ka nachina ka sawi ang khan i ringtu kan nih vang hian harsatna te heng zawng zawng hi kan hmachhawn dawn lo a ni lo, hei hian min kal pel vek dawn a ni lo. Chung te chu kan tawk ve thei reng, kan bulah hian awm ve reng, kan sirah ka bulah hian awm ve reng a ni. Mahse chung chu lo tawk thin mah ila, Chumi karah chuan Pathian aw hi ringtute chuan a hre thin. Vawiin pawh hian dik tak chuan hlim taka kan awm a, chhungkua pawh damtlang pet pet a kan awm lai ai chuan a tawngtai te pawh kan in tawngtai pui tam zawk a ni lo mi? Chhungkua te pawh kan in hmangaih thar deuh chu ni lo mi? Pathian aw te pawh kan hre tam zawk a ni lo mi? Tih te ka rilruah chuan a awm a ni. Chuvang chuan heng tuarna kan han tih zawng zawng te pawh hi ringtu hian a hmachhawn tur a ni. Chutiang hmachhawn tu reng reng hmachhawn thin fo te hian ringtu chak, ringtu hmasawn an ni thin a. Thuhriltuten an sawi fo angin Tlang a tlang thing fir fer thliin a duh tawk a chhem len fur fur reng mai te ai chuan ngaw leh ruama thing a dawng tha em em te heng te hi chuan tlo lo deuh a ni lo ami ruam leh hetianga thing te hi chu thlipui thli an luh palh ve thut hian an tliak rup rup mai ni an awng rawp thuai mai ni. An dawng zuak ringawt a, mahse thli rawn thaw, thli rawn tleh kha an dawl ngai lo. A chhan chu khang thli kha an tawk ngai lo va, tuarna an hmachhawn ngai lo va. Mahse Tlangram hnim ti fir fer, mahni than pawh thang ngil thei tawh lo, a nger lam nei awn pai mai ho te hi chu engtik lai pawh hian thli thlipui ten an nuai sawk sawk thin a, a khatiang hunah khan an chhel em em a, an nel bik thin a ni. Chuvangin Lalpa mite chu heng harsatna te pawh hian min an nuai thin mahsela kan chhel tur a ni. Tin chutiang a nuai fo te chu ringtu chak an ni tih te kan hriat a pawimawh a. Tin, chutiang chu Pathian rawngbawlna kawngah hian kan fit na tur te pawh a ni. Khawvel thilah pawh a ni tho va, infiamna kawngah hlawhtling tur chuan taksa fit a ngai a ni. Mahni te pawh khan kha kan en a, Euro te pawh kan en a, final te kan en ho a, kan pastor hovin dawm a nuam khawp mai a, dam loh theihnghilh lek lek te khan kan zuang lek lek kha ni mai a, kan lo phur ve em em a. Khang teng te pawh kha dik tak chuan thiam dan inchen rau rau a tangkai ta chu mi fit khan tangkai ta ni. Chuvangin Pathian rawngbawlna kawngah pawh hian mi tangkai leh hmasawn ni tur chuan in fit a ngai a. Ani leh in fit tur chuan eng nge tih ngai insawi zawi a ngai. Mihring insawi zawi peih na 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 chu an fit mai piah lamah an hrisel thin a ni. Chuvangin thlarau lam hrisel neih theihna tur chuan Vawinia hian Pathian thu a insawi zawi peih mi te hi thlarau hrisel an nei thin a ni. Chuvain Lalpa insawi zawi fo hi kan mamawh tih hi kan hriat thar pawimawh hlein ka hria a. Chutiang chuan ringtu Pathian hman tlak ni tur chuan Pathian thu takin a sawi zawi fo hi kan nih a ngai. Natna hmang te, harsatna chi hrang hrang hmang te sawi zawi kan ngai ni. Chu chu hmangaihna avang a e Pathian in a min sawi zawi na ni tih te kan hria pawimawh hlein ka hria a. E kan hei sawi tur tam mahse la a tawp ber a kan sawi duah chuan Pathian thil siam ropui zia leh Krista thisen hlut zia hian i a thunung han khar dawn ta ila thain ka hria a. Chumi turah chuan mahni chanchin atang bawk hian i tunlai chu sawi hi nuam ka tia i a tute emaw chanchin a mi chanchin chhiar atang han sawi ngawt ai khan a fiah deuhin kan hriatna a awm a. Hemi Vellore kan thlet thlak a kal transplant tur kan nih kan inbuatsaih lai atang hian ti hian ka rilru hian Pathian thu Pathian ropui zia hi Tawi te te hian a lo lang a lo lang thin a, kal thlak tur kan han nia, tah chuan theih tawpin hma kan han la dawn a, a hmasa berah chuan pawimawh chu donor a lo pawimawh ta khawp mai a, donor atan chuan enge a tih hmasak ngai tih chuan kan hre vek a. A kal va pek tura pa nen khan an thisen a in milem tih kha en phawt a ngai a ni. A engamah hmain chu thisen chu a in mil loh chuan tih ngaihna a awm lo an lo ni leh phawt mai a ni. Buaithlak mang e aw tih tur a ni a. Pathianin a mihring a siam dan hi ka ngaihtuah thin a, mihring tung chho a kal reng reng hian blood group kan lo nei vek a, A positive, a AB han tih ang te, O positive han tih te tihan kan lo nei vek mai a. Chu thisen chu a inmil a lo ngai hle a lo ni a, i a langsar laiah chuan. Chu tur chuan a mihring leh mihring thisen Pathian siam sa, amah Pathianin a min siam sa thisen inpe tur pawh chuan thisen inmil chu a lo ngai a lo ni si chuan a van buaithlak em tih kha ka rilruah a awm a ni. Mahse Lal Isua Krista thisen hi a va hlu si em? Vawinia hian ngaihtuah rawh. Lal Isua Krista thisen hian mil loh a nei lo. Mil loh a nei mai ni lovin. Chu Krista thisen chuan drugs ngawl vei a ni emaw, khawvel ina misual leh mi bawlhhlawh nia a hriat pawh Krista thisen chuan a mil lo mai ni lovin a ti thianghlim thei. Krista thisen luah chuan silfai kan ni tlat. A va ropui ve. Hei hi ni ka rilru a awm, ka rilru lian em em chu. Lo off teh. Chu chu ka rilru ah hian a lian a ni, vawinia hian. Mihring chuan ka tan a tha, ka tan a inphal te tan chauh hian kan inphal ve a. Hmelma te tana kan nunna hlan te phei hi chu kan phal lo tawp chiang sa a ni. Hmangaih te tan chuan engkim kan huam ve, kan phal ve. Nachina ka sawi ang khan kan hmangaih te tan chuan engkim hi kan huam. Mahse an tana nunna hlan hi chu kan ngam lo mai thei a ni. Lal Isua Krista erawh chuan kan tan mai ni lo, khawvel amah hre lo zawng zawng te tan pawh, amah ngaihsak miah lo te tan pawh a thisen hi a phal a, a nunna hial min hlan phal a. Chu mi ropui zia chu vawiin hian ka ngaihtuah chhuak thin a. Krista thisen hlu hi a va ropui em! Lal Isua Krista thisen chuan a mil lo pakhat mah a nei lo mai ni loin thisen zawng zawng misual chatuan a van meidil a kal tur chatuan hmun pawh chang zo tawh lo te an nun atan a thisen chuan a mil a sil fai vek thei tih te kha ka rilruah hian a awm lian em em thin a. Chuvang chuan Krista thisen hi a van hlu tak em, mihring thisen mah hetiang hi nia, mahse chu pawh chu Pathian siam tho chu lo la ni bawk a. Chuvang chuan Krista thisen hi hlu hle mai tih te ka rilruah awm a ni. Tin, kan kan sawi zel ang khan kal thlak ngai kan han ni ta nih chu. Mahse chu kal thlak tur pawh chuan tunlaiah hian khawvel thiamna hi a sang hle tawh a ni tih rawh u. Khawvel hnam fing leh hnam ropui, hnam hausa pui pui, hnam lian pui pui, ram ropui tak tak awm mahsela, chungte chuan mihringa a Pathianin a thil siam kan kal, kan kut tum tiat bawr lek ang pawh hi khawvel thiamna hian a la siam thiam lo nia. Khawvel hian a la siam thiam miah lo. Mahse finna chu sang hle in a tu kal a maw va hlep in a mamawh tu te hnenah transfer, transfer, a transplant te chu an thei ve ni mai thei e. Mahse an va transplant tura chu tu siam nge? Lalpa lei leh van siamtu Pathian siam tho hi la ni fo a nih chu. Chuvang chuan Pathian hi a va ropui em tiro. Vawinia hian i taksa a i thil awm kha ngaihtuah la, i mit, i beng, i hnar, i ka, i ha, i dang i hria a, i hrawk i hria a, i taksa pung hrang hrang kha a part kha a hriat pawh i hre kim lovang. Mihring chuan nizanah ka sawi a, kan chhungkua pawh heng a ril phir te hi chu min na siamtu mai mai nia, a pawi lo, i pai daih hi pawi miah lo ania ril phir hi chu te kan han ti ve ngawt a, aw tangkai lo ni lo sela Pathian hian mihring te tan a siam ka ring lo. Chuvang chuan heng kan kal a kan ril phir te pawh a siam vek a ni a. Tin kan ril bawh thau tih te engkim mai a kan lu a kan nerve kal kan kan hriat a zungzam zawng zawng engkim mai hi Pathian siam vek a lo ni a. Khawvel hian a la siam thiam lo a ni. Mahse, khawvel finna chuan kalthlak te kha a lo thiam ve ta a ni. Chumi tur chuan hei tunah hian kan nu in hma an la chho a, kan nu hi donor atan kan han buatsaih chho mek ve a. Helai hian kan sawi lan duh hei kan nu ka bulah thu reng chungin kan nu chungah pawh hian kan la in transfer thei chiah lohna lawmthu sawi hi ka bain ka hria. Ka lawm, thinlung tak hian ka lawm a. Kal inpek a hreh lo mai ni lovin Pathian hnenah hian tap chungin mittui tla chungin theihtawpin Lalpa hi a dawr a. Lalpa, tunah hian ka pasal hian kal a mamawh em em a ni. Nangin kal pahnih min pek, ka kal pakhat tal hi ka pek theih nan khawngaih takin min tanpui rawh aw. A mittui tla zawi zawi hian ka tan a tawngtai a. Ka tan a kal lehlam tal kha a mamawhtu a pasal hian a a lo dawn sawn theihna turin theihtawp hian a tawngtai thin a ni. Ka rilru tak tak pawh hian ka lawm a, hmangaihna a ni. Min hmangaihna tak tak a ni e. Hei hi nangmah atanga chhuak pawh a ni bik lo, Pathian atanga chhuak a ni hi ka ti thin a, ka lawm em em a, chungah khan lawmthu te hi ka sawi thin reng a ni. Tunah hian tiang hian hma kan la chho mek reng a, i kan sawi na chhan laia chu ni em, i heng kal kan an inthlakna turah pawh hian kal kan thlak tura pawh chu Pathian siam tho chu lo la ni leh zel. Pathian thil siam hi van ropui ti rawh u. Kan taksa hi a ropui zia hi ka ngaihtuah thin a. Heng hman ni hman zan khan i nerve ka nerve enge ni ka vein hi an hmu zo lo a hmun sarih ah hian an chiu a an chiu tlawk tlawk mai a tah chuan an hmu lei thei thin si lo va a an na ve reuh kha ka ti khawp mai a a kan sawi na chhan chu chu khang ban leh lamah ringawt pawh khan vein chi hrang hrang kha a lo inzam teuh mai kha a lo ni zel a ni. Chu te chu tu siam nge? Lalpa Pathian siam a ni. Pathian thil siam hi van ropui em? Chung kan hriat theih bak kan chhungah hian a a thil siam kan zu hmuh si loh hi a tam em em a ni. Chutiang chu a mihring siamte kan ni a, chung a mihring siamte chu a siam mai ni lovin a enkawl zui a, vawinia hian kan thatna turin kawng engkimin hna min thawhsak thin a ni. Kan tuar a phal a, kan lungngaih a phal a, kan hrehawm a phal a ni. Mahse chung zawng zawng chu e. Vawinia hian min hmangaihna vang chauh a ni tih hi kan hriat a tha a, leilunga kan tuarna hi nakina ropuina tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat lo tirhkoh Paulan a tih ang khan heng zawng zawng hi nakina kan tana tangkai tur, kan tana tha tur zawk a lo ni tih kha kan hriat atan a tha in kan hre bawk a. Engpawh ni se la, tachina ka sawi ang khan kan sakhi ram fan puat puat tak tak a hei kan pet lawr a ti khan a a ngaihthlak danin lo thiam loh phei chuan a va sawi ho a inti mai thei a. Chuvang chuan i ngaihthlak danin lo thiam kha kan duh a ni. Engpawh ni se la, Vawnia hian Lalpan kan tawrh hi a phal, vui thei kan ni lo, vui mahla i tuar dawn tho tho a ni. Chuvang chuan Lalpan i chungah enge lo thleng se a duh? Lalpan i chungah nangmah hian enge sawi duh a neih? Lalpa thu sawi rawh tih hi a pawimawh a ni. Tlem lai deuha ka sawi ang khan Marin i Lal Isua Krista a pai dawn khan Thlarau Thianghlimin a Thlarau Thianghlimin an hriat tir a, khatiang a awm khan a pawm thei lo a ni. Mahse, i thu ang zelin ni rawh se a tih hnuah khan i Thlarau Thianghlim te khan Vantirhkoh te khan an kalsan thei ta chauh a nih kha. Chuvang chuan vawinia pawh hian Lalpa i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se. Kan tih theih hi a pawimawh hlein ka hria, a zira kan zir pawh a pawimawh hlein ka hria a, e chungte chu kan sawi tel duh a, e chuvangin eng pawh ni sela vawinia hian heng harsatna te, lungngaihna te, heng kan an tuar teng te hi i Heng zawng zawng atang hian Pathian hmel mawi min hmuh tirtu lo ni hlauh sela, Pathian aw min hriat tirtu lo ni hlauh sela tih hi ka duh hle a, chung chu tukin zinga a vawinia hian kan sawi duh a ni. I hla hnuhnung hi kan pastor hian a nei tho kan ring a, erawh chu kan kan sa thei lem le. I neih chuan rawn thlang rawh. E, i kan thlan duh a chu a mak mang e van lal ber chuan in ngaitlawm a hring mi a chan lai khan nuam sa thei khan hreawm tin reng chu tuarin Ramthleng leh Kraws maw a lo thlan le tih hi he hla hian mi vel nasa khawp mai. He hla hi kan hruai tun rem a tih chuan kan thlang ang e. A thu kan sawi te Lalpan kan zat a malsawm rawh se. Amen. Kristian hla bu number 506 na kan thuhriltu hla thlan kha kan sa ang a, kan sak zawhah hian. I tawngtai rual ang u, kan Pa Van mi i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vanan tiangin lei a min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura tlemna min hruai deuh suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te chatuan a ni si a. Amen. He vawiin thuchah ropui.